nu pakhat thil ti theina danglam tak nei mi teril ru hre thei clery chu arun langa rum khat chu mi pakhat hian atran puina ngenin arun pana hetia therapy session an nei dun mek lai hian clery chu pa ngai tuan rama chuan lutin a hun kal towa chuan alo om meka clery chu school pakhata hian lo omin dokana le khabu lo om chu Kevin a chunga chuan min puiru ti hi alo in ziakel kul maya a hmalampang thom omna lampang chu pan zelin zirtir tupa omna ruma hian avakal luta chu teacher room chunga chuan nopang pakhat hi bom chunga hian an lo khunga clery chuan chumi panopang hne na chuan chuak tur chuan atia dokan ma a lo thu teacher pa chuan clery chu engma po se set lo chuan aron beizui nga la athil ti thein amhang chuan no chu ron ti ke in athem chuan clery chuan ata clery chuan mi panopang hne na chuan chuak tur chuan an ti leya heti lai tak hian angai tuna chuan afanu Jordani chu aron lang thut maya chumi panopang chu aboma tang chuan la chuakin an teacher sual tak laka tang chuan a chan chuaka a client pa chu anopan lain an teacherin nasa takin alo ti du da thina ni ti chu a hre thiam ta ni hemi wang hian apuitlin hnu thleng poin he thil hian anuna nasa takin ngong ala nei chun zom zela cleary fanu Jordani chuan anu hne na chuan a client chunga khan enge thleng ti chuan alo zota cleary po chuan a fanu bula chuan a thil mu le hriat zong zong chu chipchir tak chuan alo hril ve a hetia annu fa a an ti dun la hian an kongkhar pui chu tu mani hian arun kika Jordani chuan kongkhar chu wa hongin mi cheno pang pakhat hi lo mel tak hian alo dinga chu mai cheno pang chuan cleary bula chuan anu thian nu in ama chu pan turati in anu thian nu po chu alo pui to thu chu a hril tel boka chu mai chetle rol po chuan cleary bula chuan ama po chu a pui the ngei a be sei thu chu alo hrila mi te mu ve thei si lo eng thilemoni thil danglam le hlom tak mai a mu thin thu chu hrila a thil soi chuan Jordani chu alo ti hlau hle maya Jordani chuan I thil soi thil mak le hlom tak chu khoya nge tu na ti chuan alo zota chu mai chetle rol chu lau thong ti hriat tak hian han hoi kualin a kut chu Jordani omna lampanga chuan ron kokin a hnung lampanga a thu chu arun soi tamaya Jordani chuan rang tak chuan a hnung lampang chu an en kuala ma se eng thil ma chu a mu ve lo heti lai tak hian cleary po chu room chunga chuan ron lutin me chetlei rolin a mu thin thil mak le hlom tak chu a fanu Jordani hnung lampanga lo lai chu ron mu in a ti hlau ve khop maya heti lai hian me chetlei rol thil mak le danglam tak mu thei Riley pa randala chu aron luta thin rim tak chuan a fanu Riley chu rong kain midang puina anma molo thu chu ron soin cleary le a fanu Jordani chuan ngoi reng chuan an lo ena khatia randala ta pa fa an chuan nu khan Jordani chuan anu hne na chuan kha me chetlei rol kha an puya ngai ni ti chuan hrila cleary chuan alu chu lo thingin kha me chetlei rol possess tu tharau sual kha achak ema wangin anni tan thil ti thei a lo ti chuan a fanu chu lo changa Jordani po chuan anu chu a hnial boi to bik lo zan lama chuan Jordani chuan a phak ang tok chuan laptop lama hian research alo be me ka kha me chetlei rol Riley in anu thian nu ti ya sui kha azong kuala anu klein alo ni ve to bok awang chuan Jordani chuan har salu tuk lo chuan chunu address chu azong mu theya chunu address te chu azia kaya heti la hian anu cleary chu room chunga chuan ron lutin athil lo ti mek te chu alo thuk ru a chumi jana Jordani mu hil chuan mu bang danglam tak me hi alo neya amu manga chuan room thim do uri a hian lo omin leilo na hian lo kalin chutia kalpa te chuan alung te chu a phudup dup maya a thok te chu a sak do trul boka chutiang chuan zinga chuan ha do tak chuan a har chuak lol maya ma se mang chia mai ani ti hriat awang chuan a tho chu a veng le huaya chumini chuan Jordani chuan zan lama research abe na me chetlei rol Riley in a soinu anga thai te in lampang chu apana Jordani chuan anga thai bula chuan Riley chungchang chu zota anga thai chuan hun Riley tuk lo liam ta khan Riley nu chu aboral thule chumi tang chuan randala ta pa fa chu pon lama chuan an chuk ngai to meup lova rum khat anga tha in vatlo rum po hian
rendala dan chu alo makin lo danglam hle meya ril ru lama chen lo na engama tak ka nei ni chu na hria ni anga thai chuan rendala te address chu Jordani chu pe a heti lai hian clear chuan a thian pa pakhat police station a thoki alo be me ka a client pakhat chu nasataka anti charin ati du da thin thu le nasatakin chu thil chuan anu na ngong thu chu lo hrilin chu ti charpa ming le address te chu lo hrilin lo en thli thlai tur chu na ti ya clear thian pa po chuan clear thil hriat chu thil ho mai mai ani lo zia a hre chiang boka a thian te hne na chuan ma la ngal tur chuan ati ngal boka clear chuan kham me chetlei rol raili le ama a betlat thil mak le hlom takha alim te chu lo ziakin le khabuwa chuan eng thil nge ni thei ti chuan lo zir chianga Jordani po kha rental ate address omdalama khan lo vakalin an chena in kota chuan alo thleng towa chutia an in kongkhar apan mek lai chuan an basement lampanga hian zoi taka ke pen thom ni om tak hi hre in uluk tak chuan an ngai thla chianga heti la hian in nei tu pa rendala chuan lo mu in a chena ina eng thil nge ti tum ti chuan a ron zota Jordani po chuan zangkhai takin a fanua mu du thu chu alo hrila rendala chuan Jordani chu tunge ni ti a hriat thu le an chung ko thila lo in rol lo tur chuan alo tiya arang thayang bera an chena in le a che vela tanga chuak wat tur chuan alo tiya Jordani la chuan kalsan mai chu ala tum hau lo rendala a kalsan nu chuan ngoi reng chuan in chung lama chuan alut ru a an chena in chunga chuan thalak te chu an lo tar chei chuaya mun kil tin mai chu Jordani chuan uluk tak chuan a en kuala chutia uluk taka en kwal tanana na chuan kongkhar thuruk pakhat hi a mu chuak ta hlau maya screwdriver chu la in a inkil na kongkhar chu a her honga chu basement chung lama chuan alu thlata ne basement thim taka chuan chukla zelin rendala fanu Riley chu azuk muwa Riley chuan rang taka chuak tur chuan lo ti in arila tram thu le a ei du mai tur thu chu alo hrila Jordani la chuan athil soi omzia chu a hre thiam lo khop maya heti la hian Jordani chu rendala chuan a hnung lampanga tang chuan ni ko hrelo chuan arun siam zui ngala clear report chuan a fanu Jordani chu ran phone in a phone la chu a chang thei box si lova angai chu a thalo hle ni heti mang ang taka omla hian aga thai chuan clear chu ran phone a fanu Jordani chu a chen nei ina a local thule rendala te chen nei in lama akal mai thei ti chuan a lo hrila clear chuan aga thai bula chuan rendala te in lama chuan hruai tur chuan a lo nge na Jordani po kha lo har chuak vele to in rendala khan nget tak chuan a lo phuar beta a bulloka chuan meche pakhata omani ti po chu a hre thei buka heti la hian rendala kha basement a chuan ron lutin Jordani hne na chuan a phone password chu hril tur chuan a lo tia Jordani chuan chhuwa tur chuan a lo nge na chumi mai pia lama rendala hne na chuan a fanu chu a pui thei thu chu a lo hrila rendala la chuan a fanu chu mihring poni to lo thule ram huai ani thu chu lo soin eng tik lai po aril tram thin thu le aril tram na tire tur chuan mihring amamo thu thleng chuan a lo hrila a fanu chu tharau sual engemuni in a possess thu le chumi laka tanga tu mai in an pui thei lo thu chu arun soinon le a Jordani chuan Riley thil mu thin thil mak le hlom takha anu clearin a mu ve thei thu chu a lo hrila Jordani chuan Riley chu an pui thei thu chu a lo hril non le a rendala chuan a fanu Riley chu ko chuakin tharau sual chu aril tramani chuan raipuro an tia Jordani chuan thil lo thleng tur chu ngoi reng chuan a lo thlir ve top boka Riley chu in thla hrun mel tak hian ron chuakin Jordani dara chuan a ron vona Jordani taksa chu na taka hliawa ron kang ang mai chuan arun na a Riley possess tu tharau sual chuan Jordani chakna tharui chu a hip saka rendala po chuan ngoi reng chuan lo thlirin Riley hne na chuan a tok toye ti chuan a hrila Riley po chu ngoi reng chuan a kalson vele mai buka rendala thin rim lakal tlung laklo chuan Jordani phone chu a chu chiat saka a kar lama chuan eng thilemuni ti tum hian a kala heti la hian Riley chuan apa player pakhat chu lo la in Jordani hne na chuan alo peru a rendala chuan a player omlawani ti hriat chuan a fanu khan la in Jordani chu puya tumani ti chu a hre thiam nga la in hnuai azuk thlen le meu chuan Jordani po chu alo in phel fel le diam towa ambulanu pakhat rendalan a phor be po chu phelin tlan chu pui chu tum ve boka rendala kha silai nen thinrim tak chuan rong kalin
Jordani chu ka tum chuan arun tina afanu Riley chu Jordani ma tak chun ron dingin apa bula chuan Jordani chu kaltir tu chuan atia hetia anin hnial boila hian Jordani na chan chuan nu khan Randall chu arun zuan thut maya hetia in sual boina lama hian Randall chuan asilai chu metpok palin afanu Riley ngonga tak chuan arun ka saka Riley chu Jordani kianga chuan athizui tamaya Jordani chuan she om chu ati hleni heti lai hian Riley possess tu tharau sual chu Jordani taksa chuan arun in suan luta reivak lo chung chu Jordani chu chelo chang lo chuan a thu renga chumi nu chuan ron har chuak thutin polama chuan ron tlan chuaka Randall po chu afanu ka palawang chuan poyati hlemaya heti lai hian clarity po chu an ron thleng ve chi buka rang tak chuan police te po chu an hriat tir nga la Randall ril runa le lau boxi chuan a motor chuan an cheni in chu atlan bo sana atuk jinglama chuan clarity nu fa chu police station a vakalin an thian pa kha an va hmuwa engthil ngen va hmu chhuat ti chuan clarity chuan alo zota a thian pa chuan ruang tam takan hmu chhuat thu le Randall chuan chutiang chuan hun rei tak chung alo kalpui to ani rin thu chu alo hrila Clary po chuan chu thim na tho chuan nasa takin mi poi alo soi to ni ti chu angai tu na chuan alo oma a thian police officer pa chuan Randall chu alatlan bo mek thu le reilawa an man thei arin thu chu alo hrila police officer pahnih chuan Jordani chu lo komin khamiza na thil thleng a hriat ang chu lo zota Jordani po chuan a thil hriat ang chu lo hrilin an zinga chuan thim thil ti theina tharau sual thil hlo om taka om ve thu chu arun soi chuaka amit mengte chu ron danglamin lopna chuan arun man boka chuta ring tak chuan arun auta chiam maya interrogation room atang chuan chuakin anu bula chuan awatlan chuaka Clary po chuan afanua chuan thil diklo a omani ti hre in puya ngai ni ti chu a hrethiam ngal boka Clary chuan in an thlen nu chuan afanu bula chuan therapy session nei turin ain rin to thu chu lo hrila anga thai bula chuan Clary chuan thil thalo engamonia thlengani chuan rang taka kai har tur chuan alo tia Clary chuan akut chu Jordani chala chuan han ngatin aril ru chung ril bera chuan alut zui ta ni ponlama hian ama chi hian Jordani chu lo omin Clary chuan in chung lama chuan a hruai luta in chung chu lo thimin sual thim thil ti thena chuan atuam khat vek maya in chung lampang Claryn apan le don lai chuan kha tharau sual kharun in larin Clary chakna tharhui chu aron hip le trana a khoina lai chu mein akan ang mai chuan arun om le trana Clary ban chu atak taka po chuan alo kang me ka aga thai chuan thil diklo wa thlengani ti hrethiamin Clary chu alo beng hara Clary chuan afanu Jordani chu tharau sual chuan a possession ti chu a hrethiam boka Jordani chu khuma chuan mutirin aga thai chu lo en kol tur chuan atia Randall nu pui lo en kol to tu nurse pakhat chu damdoi in lama chuan Clary chu damdoi in lama chuan akala damdoi inat na thokpa chuan a phak ang tok chuan Clary chu lo puin Randall nu pui lo en kol to tu doctor chu hrilin Clary chuan chupa chu muturin akal zui le ngala chu doctor pa chuan a thil hmu le hriat zong chu chiang tak chuan Clary chu lo hrila Randall nu pui chu dam lawa en kol to zonga makle danglam ber ani thu chu alo hrila a mel tele a omdan te chu mihring po a an lo thu te a o tela chu a thu min akutin aron von na tela chu thil sa takina akan na ang maya anat thu te chu hrila heti lai hian in lama ve thung chuan Jordani chuan ano pan lai te chu asung tu na rama chuan alo hmu me ka in hlui to taka hian lo omin in chung etika tang hian ama possess tu tharau sual chuan hrui ang mai hian aron ban thut maya chuta Jordani po chu amut na tang chuan aron thu chuak lol maya Jordani chu ron tho chuakin anu chu ron zonga akal na pianga chuan tharau sual chuan azui zel ni chun hria a chuta Randall kha ron lang thutin Jordani chu ron mana bom pakhata hian Jordani chu khungin ramhnoi pilril taka chuan Randall chuan a hruai zui ta ni Randall chuan Jordani phumna tur thlan hi alo lai me ka Jordani chuan engwanga hetiang thil hi ti nge ni ti chuan Randall chu zota Randall chuan midangin boina an ne zel to lo nan le ama a chu tharau sual chu atop theina turin ama Jordani chu phumbo mai angai thu chu lo hrila mi taksa chakna rin tur anei lo huna tharau sual po chu abo hlen ve mai tura chu na ngai ani
chutia Jordani a phum zo nu chuan rendala chu police ne na chuan a in pe a Clary chuan mang ang le thin rim tak chuan rendala hne na chuan a fanu omna chu lo zota custody lama chuan rendala chu police ta chuan an ruai lu ta Clary chuan a thian pa police officer hne na chuan rendala chu ama nge in mu adu thu chu lo hrila Claryn zirtir tu pa chui chiang tura alo ti kha visual tak mai no pang ti du da ching tak mai alo ni ya tuna chuan police ten an lo man fel der to hi alo ni ya Clary thil soi chu thil dik vekani ti police officer a thian pa po chuan hrethiamin rendala po chu mu arem ti saka rendala chuan Clary chu eng thil ma chu a hril du lova ma se Clary po chuan a thil ti thein ampang chuan ti lui na chuan rendala ril ru chung ril per chu alu khung le ta ni rendala thil mu le hriat te chu amit thla chuan ron langin ram hnuaya a fanu a phum lai po chu a mutel le boka man mo tak chuan Clary chuan a motor chabi chu la in a fanu omna nia hriat lampang chu a pan zui nga la a hnunga chuan police te le midang ta chuan an ron zui ve ngal boka Jordani chu ama possess tu tharau sual chuan ataksa chakna chu alo hip kang me ka Clary le midang te po chu Jordani rendala na phumna hmuna chuan an ron thlenga man mo takin rendala na phumna lai chu hai ngalin Jordani chuan la chuaka ma se tharau sual chuan alo la chen chit rengani ti chu an hrethiam ngala Clary chuan a fanu chala bok chuan a kut chu han ngatin angai tu na chung ril bera chuan alut zui le ta ni in chung atik chona bok chuan chhole in atik room chunga chuan a han lu ta chuta chuan a fanu possess tu tharau sual chu lo omin chu tharau sual chuan a ngonga tak mai chuan ron re ka ma se Clary chuan enga ma chun ngai du lovin chu tharau sual chala chuan an khoi saka chu tharau sual ngai tu na chung ril bera chuan lutin a top thlenga ma chon chu atum ta ni chu tharau sual ngai tu na memoria chuan Clary le a fanu Jordani te chu an ron lang du na Jordani le anu chu khovel danglam taka hian lo omin Jordani po chuan anu kalkual lai vel chu hmuwa heti lai hian kha tharau sual khan an bul vela chuan a ve kwal rengani ti chu a hre thei boka clerical kwal chuan a topa kha tharau sual ramsa danglam tak kha cher danglam taka a thulai hi awa mu chuak ta ni kha tharau sual ramsa kol tak mai khan aril tram thu le Clary chu a ti hlum tur thu chu hrila Clary chu a taksa a thil hrui om trek trok mang chuan a hnung lampang atang chuan ron phur betin aman bet tatlat maya Clary chu ti hlum chu tuma heti lai hian Jordani kha reipui nen ron lang thutin chu tharau sual ramsa kol chu ron cheka Clary po chu ron tho chuakin an nu fa chuan chu tharau sual chu che ronin an ti hlum zui ta ni chutia an harsan na ber tharau sual an hne ta ka chuan khovel pa nga ya chuan an nu fa chuan an let dun le a police officer chuan medical team te chu ko ngal vatin Clary te nu fa chu boipui tur chu na tia Clary le Jordani te po chu han nuin an mani ti boi tu tharau sual chu ne ina omta ni ti hre in hlim tak chuan anin kwa du na a thon thu po chu a top zui ta ni